lal ro pui ni kwa la chanching Mizoram lal te zinga ni kwa la hi poi ralaka Mizoram lo atu te hum him tu poi mo tak pakhat ani ti hirin hlwa la ni law tir kau van chunga chuan lu sei mi pui hum him tu ro pui pakhat chun ni kwa la do khamale zahwa ta pa hi ani alo ti hiala puke zo la puin he hi chom puin ale khabuwa chuan poi ho zo rama lo lu tur vutan ashirua alo that pyar zel ti in ni kwa la chu poi ral ne tu ani zia asoi bok mizo chan chin jak tu dang te puin he hi thudika an ngaya ni kwa la ama chawin changma sila hal kha poi ho zong zong poin an ngam lo jok ti in reverend yang khai chuan asoi bokani hetiang hi ani awangin mizo history a ni kwa la hian din hun poimo tak alwange ni ti hi rin le rwal ani lawang ni kwa la awang hiam Mizoram hian voina adin huni achangpa kani ati the hial bok achan chu khochak lama Mizoram ahum dan chang hi ani lawa silchar phaya Mizoram chinlung apun nala hi sha chwa the to lo ma se he hian thui tak chu Mizoram chin khothlang lama po hian ari na ni ti asha the ni kwa la hi hun lai kum zabi som pakwa na lai kha ania heti hun lai hian British ram alazaw le tuna India ram kanti baka Burma Myanmar le Pakistan te Bangladesh te le ram thang tam tak po ahwamani Mizoram bik tak chu heti hun lai hian tu ma obbein aum lawa Mizolal te chuan an mani ram chunga thunei na top an neya independent an ni kumpinu British in aransha dam po hi namdang ron an chin wang ani bera hetianga mi run ching an ni awang hian ni kwala po hi kumpinu sha tham hial alo ni veta ani ni kwala pian le morna ni kwala hi zahaw nam khozaliana fapa ani khozaliana chu khokim thanga fapa no pangsok ani a khokim thanga chu chungnunga fapa upabera that shima fapa ani chungnunga chu kipkwala fa pathum jinga atlum ani lia kipkwala chu zahawa fa thachonga fapa mal ani zahawa achang hian an thla tu hming choin zahaw anin tilenta ni inalang zahawa chu phir khuma fanau pangzo lon ka wa fa ani lia hetiang hian he nam achang hian zahaw nam alo chuak ta phir khuma achang chuan mi mal hming anga soilawin an thla te chu chin an ti ta a chin nam chu Tibeto Burma achang lo chuak an ni lia Tibeto Burma chu Mongolian thla an ni le ta a hetiang hi ni kwala thla tu nam kan sha the phak te chu an ni kwala po kan soi tak ang khan zahawa thla ani awangin zahaw nam ania apiana khwa tak chu ral lang khwa ni in shat ani ral lang hi Barmaram Chin Hills ram chunga tlang hun khubula om ania ni kwala hi ral langa hian atlangwal thlina oma chen kha chuan Mizorama alo lu hian pathloi ni nan soi ral langa om la hian rewak lo chunu pui anei ani mai the fa po anei man lo ni inalang engpo ni che ral langa an om la hian kumsom pariat mi bel ni ta sela Mizorama alo lu hian tlangwal chalai ang bel chu ani ti na ni theyang tun huwa afa the Mizoram alu nuwa apa te vek anni anau panlai chanchin ni kwala chu no pang chutlang keng rual alo ni chuan no pang dang ang bokin chutlang tekin tualaya aleng be thin ni nge inalang ti tia an soi dan chuan anau panlai hian arpui kol zet mai hi an neya no a han shwai thum chuan ral lang khono pang te chu alim trap fo thin ani an ti tu kha chu anu in tuala thing ai ka ni kwala chu anu bula chuan chutlang kingin akala anu chuan taite local su heta hi arpui kola omania alotia ani chuan haumai mai ti na changa akal lui ta thawa jingzu in pa hau chuan sum huna changin an lo thlir chapa arpui kol bul avathen chuan alo lim ngeya ma se ni kwala chuan tlan reng reng atum chuang lawa alo pet leng dor maya arpui kol chu alo tholea ni kwala chu alim thabe le ngat boka ati dan pa ngai bokin alo pet leng le dor mai ani atopa chuan anu in thingfakin awahol plan sak tangot mai ani anti ni kwala chu adiaw du lo hlea minron lim le te se ra hlumania katum alo tima ma azoka anu chuan rok che iraplum zawdonem ni hanti chuan khai o ipalpot chuan kan raplum ange o atia
atlan pheidon tamia anu chuan aphal lawa ache tahiala arpui chu beito lo turin athlem tahia zo kani anti anu ina chel lai lo hu to sum huna pa hau chuan chelte su han in beite reng se an lo tia apa ve thung chuan taite lo horo hwai sin tan arpui te chu be thamani hleinem mikol sakol ila be jok don nia alo tia ti chuan arpui chu a beita lawani ngi kwala chu alo len deuh nu chuan a thian tinen sawa an bea ani chu an nung bera akala a thian kal masa te chu chongkor puitling hian alo bea chuktumin angong adina orla chu phek doi mai si an tlan chile ria ni kwala chuan engti chiang in tlan chiat enge in mu atia a thian te chuan tlan be mai ro ti chuin an tlan pel zela ni kwala chuan a chan chhe ve hek lo tlan chat lam reng reng atum ve lawa fia tumin akal ta zoka kong chaklama chongkor kai tur chu awa hmuwa abul awathlen chuan chongkor chuan alo beile tangeya a or lai deuh mai chu ati pheka asu khum ta huk khuk maya chu vele ni kwala chuan a sairo kher chu bial pap khopina han kwaya a or taka chuan a han per pop maya a vial ve ngul ngul maya alu taka a han per lea a vial tangul ngula athita a shuite deuh hian a hlinga a hnu khongta a chan ti tlan chi hong kha lal ina pa hawin an lo hmuwa an tlan chat chanan lo zota ni kwala pa chuan khonge taite a ti in lo zota a chan ti chuan tlan ro kan ti a atlan ve du si lawa dolta aniang an tia apa chuan saphain hmuem ni ti a zo lai tak chuan ni kwala chu lo lang ve a chongkor chu aran hnu khonga a chan ti ni na chuan hei hi mu in lawa atia ti chuan a per hlum dan vel chu a shilta ani ni kwala pa chuan taite chongkor ani hi ayang o atia a upa ti chuan ai tak ro no pang ho thla po kan hwala niang chu an lo ti ve boka ti chuan chongkor chu an ai ta a pian phung le mi zia ni kwala hi mizo pa chuan patelam mitoi sanghet te to ani nan soi tir ko van chu ngo in ni kwala pafel hi a mingi choi moyang u mi pui mitin van nei na min thlen tu ni kwala poi pa ti takte ani ati ni kwala hi atu le fa mu pha te po in patelam ani thule lukir deu ani thuan soi pate takte ni ma se ni kwala hi ami zia lam ngai to chuan aril ru apate lo hle ni mi huai sen le tum ru takania ril ru lian tak pumi ani bok Lusai Hills tuna Mizoram poira laka hum him tu ani zia mizo chanchin jak tu ten an soi war hle hetiang mi ani awang hian thantlang poi ado china poi ho hian lusei rama chia khon turin tiaw loi an ron kang lam to lawani miril rutum ru mi le ril ru sakhat tak nei mi namdang laka po tlom mai du lo mi ani ja chu a chanchin kan soi zel tura hian alang fe azel don ni a thin rim chang le atum lo anga thil akal chung chuan khoi ha kanam te ti le do khama pa ka mai thal ari lek lek ti hi atong kaw che ani phau thin hei hian ama do ngam tu chu tu po ni se a hlau lo ani ti a en tir theng hetianga mi huai sin ani awang hian akhua po an pem lut na sareng boka sai lo le fa nai havin an hu phur em poi ral do turin a huai sen to ka chu wangin sai lo le fa nai po hian an ring nama an the ang to pin akai za ven an tum ve bokani poi ral an lokal chuan ni kwala sha thiam te nan sai lo le fa nai au hian mei an deta chitianga an ti chuan ni kwala hian poi ral an lokal ti a she thiam maya do turin ain ba sai ve ngal mai boka ni kwala awang hian sai lo le fa nai chang ni lovin Mizoram hian athlamuan pha bia thin thi in ran wang takin amut the pha ni kwala achet ma chuan poira laka chia choi mai hi chu nep tak angin a soi the chu aya na sajok chu mishing an phil ruwa an man boka an tor hel em ani ni kwala chet china thantlang poilaka mishing cha choi abanga sailo khwale tui hum him turo pui berangai anita ani ni kwala Mizorama aludan kan soi to angin ni kwala chu Burma Myanmar ram Chin Hill sa omania engtin nge Mizoram alawlua Mizolal te zinga chartel ani ve tak dan hi kan soi don ni
soidan shang shang a oma ma se adik thei vek dan po a om ve bok khozaliana fa pa panga zinga athum berania Mizorama alo lu dan le alo lu chan hi soidan shang shang a oma ni kwala chu fatlum ber ania wangin an nam danin fatlum berin ro achang ve thei lawa chin hills rama hian tlang achan ve thei don lo awangin Mizorama alo ta ta angin soi ania chen khathung chuan sai lo ho hian falam lal ne na chia achoi reng thina hei hi an ming em ema twal telal wan hnuai lian hian falam lal bethiam tur le zahaw lal ton lungoi thiam tur mi adu hlea ti chuan wan hnuai lian hian ni kwal hi acha thata ni inan soi bok chen khadang le chuan ni kwal hi thangtla be shim shim nan soya chumi zara chuan wan hnuai lian anen hian anin tong fu ta ni anga soina pu a bok engpo ni se ni kwala thangtlak chan ni thei om sang sang te hi adik pek thei dan om thowa fatlum tlang changlo turani chuan som ani bok chuan thlang atlabe ta po aniang chu chutia jaw ral ni ching hil sa cheng za haw ham ni bok che chu ban hnuai lian ani nanin ton hian ban hnuai lian hian sangoi zon pi tan adu hliang ti chu arin thei bok ani achan chin zel han chui hian ni kwal le sai lo lal wan hnuai lian chu inzom na thuk tak an nei reng ani ni kwala hian thum sa ni ong reng in wan hnuai lian chu aron bel ta chata twal te ya wan hnuai lian ne na hian kum som bel chu ong ngein shiat ani heti lai hian tun thlenga twal ti wangai tia kan shiat hi ania pasal chachwan om tak tak wana pa te zabia ka te zampui ma nga te zaphunga te puan om heti lai hi kum sang khasaria somma basari edi bil kanin am sorry twal te ya anom lai hian wan hnuai lian chuan ni kwala chu afarnu lal chongpui lal therini ti ratuma anin belung oi chan viau to ani ome chuti lai chuan voi khat chuni kwala chu bok cho an chuan tira abuk to san tor chan han la chuan he pachang a han tia lal theri chuan a hnam tong chu angai theilo viau tamia anei du lo pha ta ani ma se nuladang anei thawa anu pe chu lal ngur vungi tlaw nam ani hemi laka hian ni kwala chuan fapa pani do khamale lian no la anei ta a do khama anei hian ni kwal ifa pamhinga chuan tungi isakdon anti a ke ni zong wak mai mai kan ni hi ti in nam chungin wak men atia ma se wan hnuai lian fapa lal buran a oi lawa do khama ti na ming asata ani do khama chu twal te ya lala afa ti chu zahwata byak kungi rosiami lian hlira lal moi ngur chingi shang burale lal thlwai te anni hem hi ni kwala tha do khama fa Mizoram piang te chu anni tin yan no lakha kel ka nga lal via afa te chu sai chungi thanza mi le dangve la te anni ti chuan ni kwala tha Mizoram tlang changphale ziding zel zahwa da fa te chu kap shanga tlang ming thangi lal engi van hela shang chwana lal zama wanram nga ya ngur lian le rozi ki te anni ni kwala tha do khama khan anu pui tak ne lo midang laka fa ane buka chung te chu lal man liana lal kunga lal lura zakimi lal ro chingi tlumte ale khwang thansa ma te anni Mizorama ni kwalan abel ber ban hnuai lian chuan chak anor jela chuta chuan ni kwala po atel ve jela ti chuan twal te atangin lungdu pa an kaya chuta tang chuan champhai an zuan le a chu chu hla atangin kan hute satin loi na lungdu tlang achul champhaya awayang kan laldo ne champhaya awayang kan laldo ne shum sompui chhuamang kado na nge shum sompui chhuamang kado na nge do kimtan chona twanvel inge hela atang hian poirangin anin bitong tur thupo alang theni lungdup atanga champhai an kai hun hi kumsang havera somruk pasari khani in reverend liang khai chuan azia wan hnuai lian chuan ni kwala chu khwa asa tir ve ta chumi mun chu tun thleng yan ni kwala mun ti alani reng wan hnuai lian chu champhai a hiang kum sang havera somsari pakhat khan athita ani atha ti chuan thlang an thlabe le ta a tun thlenga champhai dai tlak deng lama thlang tlak mual an ti hi wan hnuai lian a thla sul nu ani
hetianga van hnuai lian a thla ten thlang an tlak hian tui chang le triau inkar hi ram o zau tak angin a oma heta hian ni kwala chu a khusa ve te thung ani van hnuai lian a thla thlang tlata te khan chak an ron nor le poin chung kwa anga lo khusa to ani awangin ni kwala nin po anin ti boy chong lo ani lal ro pui ni kwalan kol abun ni kwala chu thlang ta ve lovin bel ro mual nei sang khothar asat ve ta chu chu leisena ani heta hian ni kwala chu lal angin aum ve ta sai lo ho hian poi ngam ber ani awangin tu man an ti buai ngam ngai lo ti buai an in a thei ang tok ka tran pui an tiam hian zok ani ti chuan poi dai deng trio kam fru je la ni kwala chuan khothar asata hetia poi ral ngam ber ani awang hian akhua an pem lut fo boka pasal thaping thang tak tak dar lu chia te kol thang te hi heti lai vela ni kwala pasal tha te anni champhai atanga van nuai lian tha thlang tlata te ne an in then khan ni kwala khothara sa dan in do chu hetiang hi ani ni kwala mun anti hi lungver hi ni in alang heta hian in za vel anni chu mi hnu chuan van zawa khothara asat le a heta hian in za som nga vel ni a hriat ani van zawa an om lai hian kang zang tu na mual chenga azina an lalpa lalkhu ma chuan eng kho soi set lo chuan alo man tamaya kol abun tir ta hiala a chan ni o malang chu tun ma deuh khan lalkhu ma pu avut tai kha falam lal biak tuma akal tum khan za haw ho hian an lo hrenga sum tam fe in an tlam chuak le rama chu chu sharangin lalkhu ma hian za haw lal ni kwala hi alo man ve a kol abun tir ta ni in an soi ti chuan ni kwala kol bun chung chu rem changa mangin van zau chu ti chiam vek tumin lalkhu ma khuwa ta chu an thok chuak ta a van zau an thlen ma hian ni kwala khuwa ta chuan an lo hreloka an thei to kin tran an lo kho ve boka ti chuan ni kwala khuwa le lalkhu ma pasal tha ta chu an in ep ta at mai ani van zawa ni kwala pasal tha ta chuan heti hian an han ti a lalkhu khuar khurum kha han thleng te vai kan kap che ani mai an han ti a an thing thirat maya an silai chu an kaw nga rup boka lalkhum ni kwala poi te pakhat chu i du le that ro i thole klawang za haw chu khothlir atangin tlaw mun chak thlangin kan ome an han ti a lalkhu ma chuan khuar khurim chu a thlengam talo ani ni kwala khuwa mi dara se chal chu an hlinga an kai ta a kan se kai hi mang no kan lo ru ro se ti in an cha a sial chu an kai ta a mang no ka hi ni kwala upa a khomi tha ani a dara chuan a sial chu rul angai lo ve ati ve tabok ani ni kwala chuan kol chu thlathum lai abuna an en huai reng maya ni kwala chu a thin ur em maya atlak bap papa kathi lo phot chuan lalku ma khuwa chu karok tho alati fana ari rap reng maya lauwanga an boya in tuk lu la chu atum lai sai si lawa anem deuh to ringin an wa bi de ka zairum bula ki kon thun an soi ang mai hian ameng rum al reng mai ani van zau khuwa ta chuan an lalpa chu ei tu tin reng sa le arsa te an peranga tuibur chana pe tu te hi ni tin an in su zut reng maya khochak lama au naw tela in an kan jam chi boka atan na khuwa kang jang ten cho an pe ka sa atel lo chuan a khu hiang chokin a pai dar vek mai thina eng ti kong ma in jam hmel le in tulut du om hmel reng apungai lo ani hetiang hi ani awangin ven po an veng thangam mek lo fawang lo thlen chuan zan khat chu ni kwala van nei asiamin ru asur tluk reng maya han lok po a om mek lowa
chu mi zan chuan ni kuala chu a chuak ruta dai maya ram hnuai a hli rakala a khua van zau chu a pan tangat ngat maya khodang a thlen te hian en lai chuan a lut du lova daya khua ngak thim te te a veng mor ber ina poi khual mai angin aluta zing taka kalzel du angina in soya a thlen in te chuan zan lama cho an chum saka an fuan fel sak veka ti chuan zing em a chuaka chutiang hi chuan a khua van zau chu a thleng ta ani van zau a thlen po chuan daya khua ngak thim te te a ti chuan a in chu thamuang takin a thleng ta a au pa te le then rual tha te an lo om khoma sum huna chuan tlem a han ding leka an chong angai tha a kang jang khua a kan lalpa chu la chuak turin thok ila zuk hal dak vek ila ani mai an lo tilang langa chuti lai chuan ni kuala chu in chunga chuan a luta rin lo taka an lalpa mel an han hu phut mai chu mak an ti em maya an ringam lo leka mei che ho phei chu an trak per pur hial ani ti chuan him takin anin koma chutia aron chuak mai chu mak an ti a chua dan chan chin chu an zota alo chua dan chan chin chu a han soita a zan khat chu han lok om lek lovin ro asur bur maya kabula chuan siksil le hrei pui te deuh hi alo om lau maya ka kol bun kha aro zang deuh to baka siksil khum chung chuan ka chuak ruta a khomong lama ka tol ruta ani atu khua alo war chuan ru po chu alo han ve ta boka tui hokin a fruit fai kor te dung chu ka zo zela fe re sa na lo ni chuan nu pakhat leipuya fe tur hi ka mu a hon lama a phur tur thing alo fom be ka a thing che rual chi chuan ka kol chu hreite chuan ka chek ve zela chu nu chuan ka thing che ruala reve kau zel chu enge ri o ti in hoi le wat thina naki na chuan min ron muta a chu nu chuan nangin mo khoi nge keiman kan che phel sak teng che athi a min che phel sak ta veka i khuai thlen huna po min soi hak lawang che o athi a ti chuan kal khan rem chang te min sila ka chole chome fun hi kal pui ro thing hi ka phuranga ka hong mayang leipuya chuan ka kallo mayang e atita a kei chuan itum da chuan kalla i chafun po kha kengla kei chu ka ngai tom lawang ka ti a chu nu chuan mak ti em min ena mi huai sen le pasal tha te hi in ril ru a tha in tlom ngai mai ati a chole chome fun chu akal san ve tamaya hetiang thu a soi lai chuan a upa pakhat chuan vaibel de don se ke rap chung chuan lal khu mate chai chuan zutui tling a pe chem alo ti a ei tur lama chuan an thak hop mai sai doi u min zu hi choi khama in tur le mut don in tur min chop zia ma se ka in zo ve le hian ka in na sai doi chu ka pai zia a chang chuan a ke thina an soi se lem plei lova ti in a chang ani heti hian a soi zela ka kolbun min che ke sak tu kha chu hula ila chuan kala nge yanga a mingla chu a soi lu si lova nulian tok tak sai habeng be a beng ding lama khuwa wang chin si omani ati a an lom zia thu chu an soi mam hloma ni kuala kolbun tir tu lal khu male a khuwa ta chuan ni kuala chu atlan chuak tian hriat chuan daivel zong an dapa an zong na sa hle a ma se asu nu reng nu turan hra si lo mak an kia nu thingpur ho kha an zot nge ya ani la chuan chu tiang hotu point ka om lo ati sana akal lo na lama kala hole main ain soya mi tela chuan khuwa wangin ala chua kani ang an ti vel mai maya ti chuan ni kuala khuwa te po ral muang takin an om ta ani ni kuala chuan hal kha ho po a han tu dai le nge a chu mi hnu chuan ama kolbin bun tir tu lal khu ma khuwa run turin zarwal lai an thok chuaka
biate anin ngata thilpoi molei tu lamte an buat sai tluta ni kuala thom chu lalburan alo hriat chuan zangai turin awa thlema lalbura hi van hnuailiana fapaji ngaro pui ber ani ni kuala chu an pu van hnuaile hut liana hun lai atanga unau piang hun mang ang baya alo en ve thin an ani a hetianga an thlem nu hian lalbura ne na chuan nangin chu ti taka iti chuan tha iti ang chu ka pasal tha ten an pom thei zongin a tha alom ti in ni kuala chuan alo chang ve ani ni kuala pasal tha ta chu ni kuala tel lovin lalbura pa ta chuan an be ve le a nang ni berin chu tianga in ti chuan a tha e kan lal hian a tha apiang pom turin min zir tir thin ani an lo ti ve boka ti chuan lung oi takin lalbura chu a hong ta ani lalkhu mo po thamuang takin om ve thei ta boka hetiang hian van zawa an omlai hian ni kuala hian run le kolbun hian te po ang ama nge in atok ve a ni kuala hi a huai sen e mawang hian van nuailian a po khan poi ral dep zela omtir kha ani a van zawa tang hian a in son le a phui nam tlai kuang huna oma heta hian in zali lai an tlingin an soi eng po ni se khothar an kai hian kumrei tak chu an om ngai lo rima ral hlau wang te hripui vei wang te thlo malak rem chan wang te hian an in son thuai thin ani tlai kuanga an om hi thing tam hun lai ani ti a hriat thei a chuti ani chuan kumsang khazriat somriat lai vel kha ani ti na ani ang van nuai lian thi le tlai kuanga om lai po hi kumkua vel chau ani heti lai vel hian zol seya zadua lala pasal thade mai sang leya akhua hian oma in ral sual pal thu a sang le chuan lalka ya pachuaw aka phunter maya an lal zadua hne na chuan thil omzia an soi chuan zadua chuan sang le hne na chuan chu leido ilata zuknia kahum ngam lawang che atita a he thu hi ni kuala tlai kuanga om chuan lo hriat chuan ma ni adral do ngam hrim chu ka do e ka khua om ro se va hruai ro u ati tha thunga sang le chu ni kualan anei ta thunga ni kuala pasal thra huai sen hming thang tak ani tak nge ani ti chuan ni kuala chu tlai kuanga tangin bung zunga akai le ta a heta hian in zanga zetan tling sang le khan sa akap thei hle a ama ero chu van duai thak takin an lalpa ni kuala poi a khoi pal ta hlau maya ni kuala hian salam a choi tir ani an ti chu wangin bung zunga cycle an bei tum po in sang le hi akal ve du lova ni kuala hing chuan ka bei du lo ati ani hei hi ni kualan alo hriat chuan he cycle hi alo om si a adu apiang in bei ro se kaminga bei chu atul love atita a chu ta china chuan sang le chu ta tho takin akal ta a cycle chu aka phlum ta ani bung zunga tang hian buanga akai le a heta om la hian poiral nen anin do fawa adu angin chanlang na thato ka a hriat la awangin buanga tang hian chongtlaya ain son le ta a ti chuan ni kuala chu a hun top thlangin chongtlaya a oma chongtlai lal ti a hriat alo ni hlen ta ani chuan shan ba lal ni kuala